thlir tu le ngai thatu zong zong te in sawain chibai ka buk chewa du sang sang ber ka hlan bok cheu ani ole tunchuma chuan Fcaa 2023 Dodaltu Hian Article 371G hi an Hrethiam lawem ni dan Hnuaia kan Hnawl Theihna an soi thei ngai lo ti thu pui manga pu Kennedy zoram thara thu ziak ngai num tak mai le bengwa thlang tak mai kan ngai thla ho don ni tuna ilo ngai thla ang tun Hnaia Fcaa 2023 Dodal nakal zela misang sang thu ziak le interview na te kan hanjir chiang zela dan shemi chen khat thu ziak te po kalep sein ka zir chiang mun ve hlea ka mel hriat te po ka zot fi Hnawl bok Fcaa 2023 Dodala awak kovak te hian apoi mo lai ber dan Hnuaia kan lo Hnawl Theihna lai hi chiang taka an soi ka hmu ngai lo le ka hriat ngai lo lain ukil chen khat thu ziak ka changero chuan kan lo Hnawl Thei ani lo zia an lo ziak chiang viau zel bok si kil sang sang atanga ka hmu chu tak chu hei hi ani Fcaa 2023 Dodaltu 10 Article 371G hi an Hrethiam phalo Fcaa 2023 Dodaltu te hian Fcaa 2023 hian Article 371G akal te an hantile tol thina Article 371G hi India Constitution a provision pakhat ania state dan siam ani lo ti hi an Hrethiam lo ni in alang Fcaa 2023 Dodaltu active ber tela hian Article 254 Hnuaia kailu tral an hantum boka Article 371G hi amual boin an bo ani ber state dan siam le central dan siam ain kal chuan Article 254 dan Hnuaia Central Act achung nung zo kang ti ani heti lai hian Fcaa 2023 le Article 371G ain kal ti in Fcaa 2023 Dodaltu then khat kam chuak ani heu zel maya mi pui nor pui tan phei chuan han hriat thiam ngaina aom lo shim shim ukil te thu chop chu atangin Fcaa 2023 Dodaltu 10 dan kalphung an hriat lo zia a hmu chian thei hle Article 371G hi state dan siam ani lowa India Constitution a provision pakhat ani Article 254 nen soizom thei ani lo ti hi ukil te thu zia ka chang hian a hmu thei Dodaltu te hian aom zia an Hrethiam lo chu ani hi Article 371G a hian enge injiak reng Article 371G a hian tam tak a injiak lowa claim te chau a injiak mizo tonga dan thiam ten an lo translate sa hi han chop chuak mai ila Parliament dan siam engpo pakhat na mizo te sa khole wantlangin nunphunga chinthana kan lo nei to te pahnina mizo namdan le akal phung te pathumna mizo namdan chungchang bi ka court rorel na civil le criminal te palina ram nei dan shal le leichunga te dan kan lo nei sa te akalani chuan Mizoram Legislative Assembly in resolution an pasa man an remti ani lo chuan Mizorama man ani lovang provided that alo om lea chuta chuan heti hian ain ziak lea helai dan hian Mizoram Union Territory ani lai atanga central dan kan lo man to te state kan ni ma dan man to te chu a huam tel lovang ti ani aum zia chu state kan ni ma UT kan ni lai khan central dan siam tam tak kan lo mang to a chung central dan UT kan ni lai atanga kan man to te chu kan Article 371G special provision hian a huam lawang kan lo pomemo kan lo Hnawl Thei lawang tina ani maya UT kan ni hun lai khan Forest Conservation Act 1980 te hi kan lo mang reng to a voin ni thlengin kan rama forest clearance spec chuana tan kan la mang chun jom char ani amendment chau kan Hnawl Thei lo UT kan ni lai atanga FC Act 1980 kan man char lain kumsang ni somni pathum khan Forest Conservation Amendment Act 2023 hi Parliament chuan alo pass thar le a ma se amendment chau hi kan lo do dal theilowa a Principal Act Forest Conservation Act 1980 kan man tlat to wangin amendment chau hnolin a Principal Act Forest Conservation Act 1980 chau hi kan mang theilo ti hi dan shami te thutluk na ani bok tuna
Fcaa 2023 chau hi amendment ani don lowa nakin kumsom nulama po amendment an la nei thei adan pui ber chu Forest Conservation Act 1980 tho hi ani India Constitution po voi tam tak an amend to bok FC Act 1980 ber hi UT kan ni lai atanga kan man to ani wangin Article 371G mang hian kan lo hnol thei lo ti hi alang chiang ta viau mai Article 371G hi Central Dan Siam du lo hnol na tur ani lo India rama om kan nia Independent country kan ni lawa Indian Union Hnuaia om kan ni wangin India ram Dan Siam te hi lo mang vek tur kan ni jok ma se keini Mizoram te Nagaland le state chen khat te hian special provision kan neya chuta chuan kan nambil khas no mari lo te ram inpek na dan le nei dan te social practice te religious etc kai noi dan siam bik chau lo pom theina chau ani central dan siam du lo hnol na tur ani lo ti hi dan ria ti soidan ani article 371G hi Nagaland 371A special provision nen ain anglo Asharil deu soidana chuan MNF le India in rem don lai le Article 371G an siam don hian Nagaland state special provision kha an enton ni in an soya atira chuan Article 371G a hian Nagaland special provision na om resources hi an da telvenia soi ani amai ro chu central sarkarin resources tel hi an soi selwangin an delete le nia soi ani bok MNF le India in rem don lai khan Central Sarkar hi an film khur hle nia soi ania Nagaland special provision na thunein sang tak billu ang resources huang chunga thunein saw tak ang kha Mizoram hne pek ve kha an du talo nia soi ani resources hian leichunga forest te Hnuaia mineral resources zong te ahuam wangin Nagaland chuan an special provision na resources hi an manusriam bera an mangthin Mizoram chuan kan nei velo Hemi baka hian Article 371G Hnuaia hian Nagaland Article 371A a om ve mi alo Mizoram state control na big to provision an da le a chu hei hi ani provided that nothing in this clause shall apply to any central act in force in the Union Territory of Mizoram immediately before the commencement of the Constitution 53rd Amendment Act 1986 He provision hi Nagaland special provision Article 371A a om velo bok a om zia chu kan soi fia towa helai dan hian Mizoram Union Territory ani lai tanga central dan kan lo man to te state kan ni ma dan man to te chu a huam tel lowang ti hi ani UT kan ni hunlaya central dan kan lo man to te chu kan lo hnol thei lo ti na ania FC Act 1980 te po UT kan ni hunlaya tanga kan man to ani wangin amendment po lo omni se kan lo hnol thei to lo ti hi dan shemi te soi fia dan ber chu ani Article 371G chu kan Hrethiam ta em Article 371G hi an siam chan ber chu kan mizo sa khuwa custom social practice ram in pek na dan le nei dan te etc hum him na bi kani Article 371G a injia claim te kan sa khuwa customary law etc lo khoi thei thil dan te chau hi kan lo pomin kan lo hnol thei ti na chau ani India rama hian central sarkar hian dan tam tak asiama dan sang chuang fe ani arin oma chiar sian po ani lawang heng dan tam tak zinga hian kan customary law religious etc kai hnoi chu tlem te chau ani kan customary law te religious te social practice te kan ram impact chon dan le nei dan ownership and transfer of land te kai hnoi mi alo dan hi sang chuang fe te hi kan lo hnol theilowa kan lo man ngal angai ti na ani Article 371G mang hian kan du kan lo hnol theilo ti na ani chu international border kem za hom chunga malak dan tu la chu Fcaa 2023 Dodaltu 10 international border atanga kem za hom chunga malak dan tur an sei hlawam em la chu wanglai mi articles lama ukil pulal moi pachu chuan alo jiak chiang le viau mai boxia Ministry of Environment, Forest and Climate Change, Government of India chuan ram ven himna
national security project an thona tura forest ramlak dan tur chu clarification and guidelines that ni somni pali thlakua sang ni somni panga a khan alo ti chuak khlap to boxia he guidelines a hian kanrama forest min ti chet sak buan don loti alan chen mai ba ka state thu nei na Hnuaia forest area ti chet phalna approval pek ani tur thu te forest clearance deal to 10 forest ram anlak na le ti chet na tura ansum choi ang zong net present value NPV te kha national security project a hian pek ve vek angai thu tenen ain ziak vek boxia tribal ram lola don se mimal ram mai ba ka NGO ram te sarkar department ram thlengin alo thlonin min chu sak theilawa article 300A of constitution of India in min ven himsak vek wangin zangna domna compensation min pelovin kan private ram min lak sak theilo thu an lo la soile zela keizo pa lungmol hian dan shemi te thu soi enga chang hian han hlau viau tur kamhumia lonia rare earth elements tela hi an thoi boxia Fcaa 2023 dodala awak hote hian dan manga kan Hnawl Theihna tur sei tur hrechuang silo hian rare earth elements te hi an lo soile vak zelmaya rare earth elements te hi minerals kai noi central sarkarin thuna ina sang tak ana ina ania the Mines and Minerals Development and Regulation Act 1957 sidil Hnuaia hian atomic minerals part B le part D Hnuaia critical minerals le strategic minerals te an nombok Ministry of Defense le Department of Atomic Energy DA thuna ina Hnuaia rare earth elements zong tur hian project local puidon se Forest Conservation Act 1980 Hnuaia nilovin Environment Protection Act 1986 Hnuaia clearance spec chi an nizoka EIA notification 2006 Hnuai daya clearance kalpui chi ani environmental clearance le forest clearance po shashanglo in ti activists anom nual ni in alang ramdang nen indona lo thlengta se tuna Fcaa 2023 lo pian chuna chan ber phena in thupjok chu India ram chunga ramngo te ti chiat na lam nilovin international border atanga kem za chunga ven hin na kalpui angai huna malak ol samzo na turani hedan hian keini mizo tribal te notice te hi minlo tin zone ngor lowa India ram pum ani atin zone zok chu tuna hian ramdang tenen lo indo ta ila international boundary atanga kem za chunga mihring cheng te hi atuan na saber tu tur bom siper le silai mu lo tuan na saber tur kan ni ramngo nei thaem em ringotila ramni puite min veng him tu tur security force te in bot saina hun tur kong pui thate security camp thate nei lowila omzia om chuang lo tuna hian ramdang tenen boina to kila kanral matong tu tur chu India sipai defense force te tho anni tuna Fcaa 2023 dodala auring tak te hi lau loparak na satur chu anni ngei arin Section 3C of Fcaa 2023 la hi Fcaa 2023 dodal na phena hian Congress le MNF te hian game anlo khelve ngat maya Portland te member po nei lo nia an sei ho mong hi anlo hiat ve ngat ni in alanga thudik ani na chu dodal na nei ni det ni som pakhat thlakua sang hi som hi panga a vanapa hol kota na ya khan alang chiang viau kha program a khan MNF le Congress ho kha bavan le namru na tangin anlo in chukom na sa hle ti kha alang chiang hlea buichia leilovin anlo in puang ani berzok Fcaa 2023 Dodaltu te hian theito pin hando ve ma se an thu le uibeng hi hlin tur kala mulo ta se palang don ti te chau hi an hlau ani an ngai dan le thuwak thak du dan hi Mizoram hi independence country kan ni emo hi an ti tat hlom ni in alanga an ma ni veng him tu India sipai te aya Israel sipai te Korean sipai te chandai du mel an pulom bok central dan siam renga thunei na hi central hian sang tak ain pechin ti te hi an Hrethiam phalo ni in alang Section 3C an belna chan an lo soiber hi central sarkarin thunei na ain pesang lutuk ti hi an soisel na ani aha thak bet te central dan siam ani miawa dan siam theitu an ni wangin thunei na chu an duangin anin peang chumole
Fcaa 2023 hi lo mang du lowin lo Hnawl len taringot ila engdan mangin nge forest clearance te hi kan rama kan pek chuang ti te forest clearance te lowin mason na kan rama an lo thok don nge engdan nge kan manang ti zo na tela chu an soi fiana mutur awm ngai lo bok chalai te hi min fui por tum reng su se Fcaa 2023 Dodaltu Hian Hnuaia Nepal ramboya chalai khosak dan te claim lai dewa Bangladesha an sarkar an cho boy dan te kha an lo chang choi ve view maya genzi ti te an chong kama an lo zep veta zau mai Fcaa 2023 Dodal na hoi hotu mitlem te hian Mizoram chalai te hi tharum thotura min cho tho hi antum titu lo omponi se an soi sur kher om love Mizo chalai te hi mithen khat kam tam deu thu soi oi dual tur hian kan mol love eng le khole Fcaa 2023 Hnawl tura dan tlo chan tur chiang fek fok soi tur shelo tu te hian sarkar an pong ponor vak na phena hian eng politics game an khelti hi alang chiang ta hlea program an hoi hot nia pudwa thlak hal ani khan alo pong chuak chiang viawe ole khati zong kha tun chumata na video kanon ti chu thei chu alo ni leta tu beng wa thlak tak mai ngai thlak tur min chop chu saktu pu kennedy zoram thar chunga thinlung takin lom thu ka soye clear tu le ngai thatu zong ten khongai takin comment section lama he Fcaa 2023 chungchanga kan hmudan le kan ngai dan te milo talan sak theu tur chewin in khwaina karon nge ne like comment share te tin mila subscribe lo point milo subscribe theu turin in khongai na karon ngen tak meu ani